KL Mizo Production atangin vawiin hi May ninga 2024 Sunday a ni. Awle tun tumah chuan thil dangdai deuh ka rawn ti dawn a ni. Umm tun tumah chuan Science lam thil zawhna leh chhanna ka rawn ti dawn a, ngun takin lo ngaithla ila bengvar thlak dawn khawp mai a. Eh ka source lakna hi finna kailawn tih bu atangin a ziaktu hi E Sawihlira Padma Shri a ni a, umm hei tunlai ah fur ah khua te a rawn chhiah a khawpui leh ṭek te a rawn thawk tan chho mek a. Pawimawh dawn hle mai tuna kan ngaihthlak tur hi zawhna leh chhanna ah thil a ni. Science lam thil ngaihnawm tak mai tangkai tak mai ka rawn kan ngaithla dawn a ni. Umm zawhna hrang hrang leh a chhanna le tunah i lo ngaithla ang hmiang. Pakhatnaah chuan Kawlphe hi enga tinge a kawi zawr zawr tih a ni. Kawi Kawlphe hi enga tinge a kawi zawr zawr kher tih zawhna a ni a, a chhanna chu heng hi hetiang hi a ni. Kawlphe hian a kalna kawnga boruak awm te chu a ti khang a, daltu tlemna lam apiang daltu tlemna lam boruak apiang a pan avangin a kawi zawr zawr thin a ni, a ti a ni. Umm. Tha hle mai. Pahnihnaah chuan Kawlphe hi eng atanga lo awm nge? Kawlphe hi eng vang a lo awm nge? Umm. Chhum ruah tui pai hlawm lian tak tak te hi an lo chet chuan electric charge a lo awm a, battery-a negative lam leh positive lam a awm ang hian chhum hnuai lam chu positive charge a lo ni a, a chung lam chu negative charge a lo ni bawk a. Battery hmawr hnih te hi thir zaia kan zawm a, a hmawr lehlam te chu kan insik tir chuan a ṭek sawk sawk thin a ni. Chung ang chuan chhum pakhat chhum pakhata negative charge leh chhum danga positive charge chu a inhip a, inpawh an tum a, an lo inhnaih deuh hnuah An in ep puak ta thin a, boruakah a kal avangin hmuh theihin a lo eng zar zar thin a ni. Hetianga kawl phe hi van chung sang deuh chhum hlawm awmna ah a ni deuh ber a. Tin, hei hi negative charge a lo ni ve a, chhum hnuai lam positive charge nen khan an in ep a, chhum a kal zel pawhin Leilam negative khan a zui zel a, inpawh tumin leilama negative chuan insang leh thingsang deuh te kalkawngah hman tumin a lawn zuai thin a. An inpawh chuan ṭek a tla ta a, chumi an inpawhna kawngah chuan mihring leh ransa te an awm chuan ṭekin a deng palh thin a ni. Umm. A tha hle mai a bengvar thlak hle mai ṭek tlak laiin khawiah nge awm loh tur umm ṭek tlak laiin khawiah nge awm loh tur tunhma chuanin ṭek tlak in dar darthlalang en in en loh tur tih te kha a ni ṭhin a ṭek tlak laia darthlalang in en chu a ṭha lo ve. Te kha kan pipu te khan an ti thin a, kan lo hlau ve em em a, amar chu ṭek leh kawl phetha leh darthlalang in en khan inkungkaihna kha a nei loh hmel khawp mai. Ṭek tlak laiin khawiah nge awm loh tur? Ṭek tlak laiin thing mal din emaw thing sang tak hnuaia leh a kiangah te insang tak bulah te. Lui luang laiah te, phul zawl zau takah te leh luiah te awm loh tur a ni. Umm. Tek tlak laia awm lohna hmun tur kha a hriat a pawimawh hle a ni. Tek tlak laiin khawi i hmun nge him ber ang? Umm. Tek tlak laiin khawi hmun nge him ber ang? Inchhungah pindan lairil meikhu chhuahna hlatna laiah awm a him ber. Khawlaiah kan awm a nih chuan motor chhungah zuang lut ila, mahse motor body thir engmah kha khawih si lo ila a ti a ni. Thir lampang chi kha khawih kha a him vak lo a ni. Thingbuk hnuaia ding te engati nge ṭekin a den duh bik? Umm. A chhan chu lei lam leh chhum lama electric charge inpawhna atana thing chu hman a ni duh a, chu thing chu ṭek in a den chuan thing chu deng thla zel lovin a bula mihringah a kawi thuai a, mihring kha a deng ta thin a ni. Thing aiin mihring taksa hian electric a hip zawk a, A hiptu zawk apiangah a pakai mai thin a ni, ti a ni. Engvangin nge khawpui rik lai vela bang ngheng a dit emaw thut emaw hi a hlauhawm? Ṭek in bang a rawn zui thei a, ṭek kalna tha mihring taksa a lo awm chuan mihring taksa ah a rawn kawi thuai dawn avangin a hlauhawm tih a ni. Umm. Engvangin nge ṭek tlak lai vela electric bell hmeh rik a hlauhawm? He. Engvangin nge ṭek tlak lai vela electric bell hmeh rik a hlauhawm? Electric bell hrui te hi electric kal duhna tha an ni a, electric hrui kha ṭek in a rawn zawh chuan leh kan lo khawih lai a nih chuan min deng ve thei a ni, tih a ni. Ṭek tlak laiin thir lam chi khawih a hlauhawm em? Hlauhawm e, thir lam chi engmah khawih lo tur a ni. Thirah hian electric a kal tha duh em em a, kan lo khawih chuan min deng ve duh dawn a ni. Ṭek tlak laiin enga tinge mipui tam tak zinga awm a hlauhawm? Mihring taksa nung hi electric kal duhna a ni vek a, chutiang tam tak awmkhawm chuan electric tha chak zawk a ko thei a, a nih loh vek leh chulai hmun chu ṭek in a deng dawn reng a nih pawhin electric tha tam tak kalna atan mihring taksa thingkhawm kha a khan bik a, a hlauhawm bik a ni. Ṭek tlak laiin cinema hall te, biakinn te leh school te a hlauhawm bikna chhan eng nge ni? Mi tam tak awmkhawm leh an thawk chhuah boruak hnawng chuan ṭek a ko va, a hlauhawm bik a ni, ti a ni. Ṭek tlak lai velin pawn a awm ta ila khawi hmun nge Him ber ang. Thing atanga feet 20 atanga 30 vel a hla leh tui tui luang lai atanga a hla thei ang ber a awm a him ber. Thing atanga feet 20 atanga 30 vel a hla leh tui luang lai atanga a hla thei ang ber a awm a him ber a ti a ni. Ṭek tlak laiin lirthei a chuang te tan engtia awm tur nge? Ngil taka ṭhut tur a ni a, motor bang emaw, a khawi maw lai thir emaw, ngheng leh tawk lova tlan a him ber ang. Motor tun ang boruak chhoh ah te fur te lo ni dawn a, motor chuang thin te tan chhinchhiah tlak viau awm e. A zawng zawng ah hian ni lo mahsela himna atan a pawimawh engmaw chenah a pawimawh kan fimkhur pawh a tha awm e. Pindan lai taka awm hi engvang in nge ṭek tlak laia a him? Pindan lai taka awm hi engvang in nge ṭek tlak laia a him? Ṭek chuan bang a zui deuh ber a. Pindan lai taka kan awm chuan kan him thei a ni. Umm. Bang a zui deuh ber thin avangin bang hnaiah ni lo chhuat lai taka lai taka awm khan a him theih tihna a ni. Inchhungah ṭek a tlakin engate nge kal ngil mai lova a kawi zawr zawr. Ṭek hian kal tlang awlsamna lam hlir a zawng a, inchhunga thir lam awmna lam apiang panin a kawi zawr zawr lo thei lo a ni. Ṭekin thing a den hian a ut thual ṭhin a, hei hi engvang nge? Ṭekin thing a den hian thing chu a ro a nih chuan electric kalkawng ṭha lo tak a niin ṭek kal lai chu a lo dang nasa mai a. Electric hi a kalkawngah daltu a awm chuan a lo sa vak thin a, chumi sa chuan thing chu a ti ut thin a ni. Umm. Ṭek tla hi enge a tangkaina? Mihring a suan mai mai a ni chauh lawm ni? Umm. Kum tinin ṭek hian mi mak ta duai khat zingah mi pakhat a deng hlum zel a, chuti ni se kum tinin mi sang nga velin nunna an chan ang a lo ni ang a, Helam ngaihtuah hi chuan a tha lo nasa mai a, nimahsela ṭek hnathawh that lam kan ngaihtuah ve thung chuan manhla ang reng tak a la ni ngei ang. Mihringte hi boruak oxygen thaw lut lo hian rei kan dam thei lo va, chu boruak chu thlai ten an chaw siam laia an tihchhuah a ni a, thlaiin chaw siam turin ni eng ama hrinna leh Lei atanga lei chi tui nena a hip luh a tul bawk a. Heta lei chi hi nitrate a ni a, nitrate chu nitric acid leh thil dang inpawlh a ni a. Nitric acid chu ruahin boruaka a rawn tlen thlak a ni a, chu boruak chu nitrous oxide a ni a, He nitrous oxide hi boruaka oxygen leh nitrogen inbelh bawm a ni. Chu mi belh bawm tir theitu chu ṭek tla hi a ni a, englai pawhin khawvel hmun hrang hrangah ṭek hi a tla reng a, sekhawn khatah vawi 300 zel tla ang a ni a, tichuan ṭek tla hi kan nunna ber a lo ni ta tlat mai a nih chu. Boruak hip tur kan neih theih nana Pathian ruahmanna mak tak a lo nih chu. Ṭek a lo tlak phawt chuan i hi boruak hip tur kan ngah leh ta sut ti mai rawh a ti a ni. Ṭek tla hian tangkaina tam tak a nei a, eng emaw boruak tha lo te a rawn kang ral. an ti an ti thin kha maw? Kawl phe zawr ah hian enga tinge thil che lai hi an tawp vek e? A mak awm hle mai. Kawl phe zawr ah hian enga tinge thil che lai hi an tawp vek? A mak hle mai mai thang aw. Kawl a phet zawk lai hian kawtthler lun tak motor kal noh noh lai i thlir tawh ngai em? I thlir thin a nih chuan engkim mai hi che lo hian an awm thuap mai nia. Motor tlan lai anga i hmuh te pawh dingin i hmuhin a ke chuar zat lamin i chhiar thei ang chu. Kawl phet chhung hi a rei lo em em mai a, second khat hmun sang khat thena hmun khat chhung lek a ni a. Hemi chhung hian kan thil chhiar dan leh hisap hian Awmzia a nei lovin hna a thawk miah lo tih hria ang che. Second khat hmun sang khat a thena hmun khat chhung leka thil thleng kha kan va hmu a nia. Motor tlan lai pawhin hemi chhung hian a kal thui lo teh tur asin. Chuvang chuan kawl phe zawkah hian thil che lai reng reng chawl thupin kan hmu a ni. Sekhawn khata hmun sang khat a thena hmun khat chhung lek thil thleng a nih vang khanin thil kha chawl thup angin kan va hmu a nih ber chu. Awle, khati zawng kha ṭek tla kawl phetha chungchang a zawhna leh chhanna kan rawn tih rik theih chu. Ni phawt mai sela a ngaihnawmin a bengvar thlak hle mai. Tam tak chuan eh kan hre viau mai thei a, amah chu hre lo tam tak kan awm thei a, ah a bengvar thlak hle a ni. Awle thirtu zawng zawng te vaiin ang tha ule.